so that the so da ya sir the so age te hi ba trim ro de mo rồi đấy đây biết là hai cái cây xir bên đây không bồi tê Well done. Chuan, is it? So, the grass, where it come from? Hey, is it diesel or petrol? Petrol. Petrol lawnmower. Yeah. Petrol mga. Oh, hianin hey aeng lo how ka. Allow in check call vek ani. Akat grass hawa kamo. Chuanin, hey bolo bom hi. Brown bean hi risa ang lo garden waste anya ta hian da ta ni thank you. How's that lucky Josh anymore? Boite kami kanin I lo trim ka I lo la trim don no mi lo la trim bella age ka And then we can get garden back out. But into nite lo lang chaboka chuwang chuanin nite lo lang chaboka avot alum lo na chungin nite lang cha chuwang chuanin Away from the wheels. karte kan silfai do na grass te kan katani Towards the wheels and then pull them up. chuanin hemi hit daddy hemi hit hey a trimmer nya tana battery ta hian oma chuanin hemi hi akwal na chan chu thil kan kat khanin alo per lo nan khanin heian alo teng ani chuan hei eng vak man ani shan lo hi chu a string chau hi ni chu a very very strong string just only a string chuan blade ten kan mi alo siam thiam ve tai lang chuanin hi kan han press khan hemi hi chak tak mai khana in spin tam a in spin na awang khanin Don't. Yeah, I can explain first. Chuanin hemi hi a in spin khan I ang lo grass kha akat tani chu hemi hianin khami lawnmower ina akat thei lo how asir kil velami how kha alo em lo tani chu mo kan ti chin
lâu vợ nó đi bộ trở về phía lâu mình phía bằng nhầm lệ tết cái gì mấy lâu vợ hành chị em ạ thì ai thiếu chín tổ nó nu như xí mà xem niềm lâu trâu lệ khát thì hắn nó phía ai xem mà tia hành ui ai à khăn hay hanin hành thì tay là phải chặt được vin cái vin xem xiêm đi lâu mà sẽ akat khawp mai hay chuan hay hian lo hậu te ni si hi aram chang she khawp mai chuan a battery hi ta hian lak khak tu nya charge le tu kan charge a pan don na wa mai tu ni chu ti khan hei hi hetlam kan grass an kat dan an chu ani ma se tun lai a hianin grass cut hi an ching vak to lo grass hi an nei lo kan an tam tran to ni chu mo a than chu car hi nu pa an nei tlang pui hi ni wang kyan garage nei de vek ani ta garage hi hei room a hian an convert tlang pui ani chu mi hian store room a te room pa ngai a te bedroom a te chuan chu wang chuanin mà xe grass chu an nal ani mà xe hei kan then om te ho te pon hei ti an concrete ani chu chuanin car pahnih kha park thei to na grass a hian car an park ngai si lawa chuan chu wang chuanin hei tiang hei kan then om te ho tlai mi te po tiang concrete in brick te khan an ti ta se anal dan tur angin anal lo grass an ni hi chuan anal ta ma se ke ni po hianin cái ní chú cái màn ở sân pain car cái này lâu cái nụ pain car cái nhìn trôm mà vangin driveway pakhat cháu khang kan la manage thei a chu wang chuan grass kan la ti eng lo ani kan la ti thei kan la ge kip thei ta se car pa ni chu nei la cái ní po kan lat kan ti thei bik lawang kan ti thei ka hei enge concrete siam ve angai ve thau mai thei ni cái ní po tan po mo